Friday pual chhang ruai hei buatsaih a ni a mizo chhang ban ngei mai ti hianin kan ei dawn a ni umm man hla dawn aw e a nuam kan ti khawp mai vawiin chu mizo chhang ban nen ngei eh good friday thingpui ruai kan buatsaih a hei he lamah pawh Aizawl lam atanga kan kual thla te an lian mi pawh aw chhang ban nen ngat good friday kan hmang a ni. Tui kan ti khawp mai hei good friday pual chhang ban aw man hla khawp mai hei vawiina chawhma kan Thupui sawitu nia ni hi kum sawmkua a tling tawh a aw ti hianin thu a la sawi thei a ni aw hei he lama pawh hi hei chhang ban lo ei mek te an awm a ni hi hei aw e aw in aw good friday thu chah tawi te tawngkam hnih khat lek Zoram mipui te hian a chah duh te nei em? A vawiin Good Friday nih hian a kan tana la Isua turna chakma maw mi zawng zawng ten hlim ta kan hman hi ka duhsakna ka hlan a ni. Aw le a lo awm e. Aw hei he lamah pawh ei nasa khawp mai aw thingpui leh chhang ban. Ei tute an ni a hei man hla khawp mai kaih kaih a aw hei he lamah pawh hei eh hmunpui lama kan khual tha te an rawn lang tel ve a ni hi hei ṭek ṭek mai a hei umm hei hriati te pi hriati te.